khaile ka chanila ka lo lom le ve ka chu tun tum chu thu dang de topic a kan nei ve thung don ani tun tuma kan topic tur chu nula tlangval senior hriat ramdan le an mi zia ti ni don ani angai nom hle tura nga yang thu zia khian min huam ve em ti kha ngun takin kan lo ngai thladon nia nula le tlangval senior hriat ramdan le an mi zia pakhatna bekin chunga hian nuwalai le pawalai thutna an la thungam chi alova thalai thutna a thut ve ngot ni theinan hrebok si lo tlarlai nula thutna hnung lam deuh tak chu in an thu thin dikem pahni na milak lo ani miaw wangin ko hranin an tuina turkong adapui fowa Christmas le Good Friday vela ruai refreshment committee an da du le pathumna ko hran Sunday school committee po in senior le sacrament zirtir tua an da du viawa an ton hriat nga na hi ko hran hian a hmu mai ngai lo ani palina an nula tlangval lai an ngai sak ngai mi alo khotlang an vei thar thut du a KTP 3KP ko hran zai pol thalai pol danga an kumin a chua to miaw wangin MHEP OMA le NGO lama an ril ru pek na athuk thin hle ni an dik du mel pangana ngai zong pasal tlak in nga ngam na tur an suang tu na save thei hle a an du zong chu mi pasal hlir an lo ni to thin sia wangin mi pangai sak lo om tak hian an lang der vel thin ani chu parukna thian thar charbel an tan a har sa to viawa an high school le higher kalaya an thian hluite an ngai sak thar hle a choi khom an rod deuh sek thin pasari na senior citizen an ni na hi khotlangin a hriat chian em awangin MLA MP AMC local council le VC in than ni khuwa hian MPF duty atan an ruat du hle ni pariat na sim boi tu nei talo chu phone an khoi na sa hle a ko har nema small games te an khel du zeka WhatsApp a mi status view an taima in online shopping apps a an lut ngun hle ni pakuna an senior ma a an lu that pe lo na veng chung public WhatsApp group a an tlang nel chho du viawa mi thu post comment zeu nuam an ti thar view thina ni somna an ma ni fiam pe deuh ho hi wai me hloi tu pating rol le ko ran pawalai pol member te an ni tlang tui thina ni an tan chuan Christmas hian nomna le danglam na te chiam hi anei to lova an hu pur ber pakhat chu thar lo in her chuak tur hi ania an lei kum chiar ti tam tu mai ani awangin new year zandar sompani main an khumam ku tok po an tam le ni sompani na dar thalang ma a an mai chur le mai duk an bi tai ma hle to a an ta ya pur de pang to boka an zun la a hing chho em to a an ngum hi han en dek kila arsi ek hi alo kai that to thin ma semo anong ko silo apoi lepe apoi chuang lo ma tindam la ni ka chen zo ve